kan partia ni chuan vok pui po ni se ka votang ti hun lai ang kha chu kalsan a hun to ni kan mizo nula pakhat dap chi thiam awanga social media ron lar chhota em hmeltha tha em boxi video kan react dona social media alar hlea chuti rual chuan la hrelo le la hmuvelo po tam takin omang chuwangin nula diki dap chik video kan endona a video pumin kan en man don lova adap chik lai te chau kan endona ni tin he video hi Alberta Fiamthu channel a oma original video endu tan Alberta Fiamthu ti channel a khan a en thei rengani ti khakan soitel ni ta sela thange tin video to pa hian Hmeichhe te dinhmun chungchang Dr. Lalzuya call ni thuziak tha em August ni som pani sang ni som ni pani koma wanglai.org chinan publish tak kha kan chiar zoyanga he thu hi that em awangin a top thlengin in lo endon nia ti kha kan soitel ngalani le kan lo en tranang helaya thu kordum hanula dab lo chik mek hi diki chuani tani lo enang le zai po lo thiam hle ni hitiro zai thiama da pa chik thiama a mel thaboka a jawai jong ina thavek an tiang chi khani a mel po thania he nula ve kan nitlat maya Hmeichhe hlirani na thoki heta dap chi khau hi Hmeichhe hlirani an ngai san om hle mai an tai ma hlom ani hi zai chuan na tho hian wa mani mi kha mi man yang kha i mi ta mi ma mi ka ku ta kai bi dik nem lok te am ta mi tat trong lei vir ni ma it's a pui le mai lung len thla ka ni an lo hian lunga ti leng hle mai pulu ra tham khat kong ni a hau tak khop mai a thui boxia hetiang kong la le ni sa boxi chuk chho lu tuk mai a chuan e kut vu ber bur ke bung ver dur o ke bung ver dur o ke bung ver dur o ke bur veng bur o ke veng bur o o a mela tha boxi a taima boxi a du om boxi a zai thiam boxi si hlir an tiang chi kha he nula diki a hian a om vekani kamo nu tan ka i hle mai amara chu phapa ka nei si lovale ka van doi ta ni ke bung ver bur ke beng ver dur so yam ta ke bung alo em đi kha ke bung ver bur po alo an soi lok te ka soi te mi thao ke bung kut bung ver bur ke beng ver bur ti tu ke bung ver bur ke beng ver bur oh ka tiang tang a chuan kal ngai na om lo ani chu wang chuan in fit khoya po thokila hetiang an thok pha lim mel han put reng hi alo nuam om bik kati he ni chu lim takin an thoka a chang le Fiamthu an thoa an nuya an ha man don lovani an fak om hle mai zo a chuna jana fit je zo ni angai ni tiang la ya za mo hi soi za mo la mai lo a zaidam mail boxi anui pay boxi si hlir ani chu si hlir soibel turin la nei chuan comment lama khanin lo ziak don nia ngai po fit de rek mai kha angai ni tiang ka ngai to na hi pm ria ngai to pm i ngai to na khat em ro a midnight hot riu zela
anh bỏ đi ta sẽ langin hao tak em đi thỉnh trang là thôi chưa vàng cho nên du hành rồi vắc na hun te đầm đôi hơn rồi thỉnh tlang na thau hian nuam ani a hri se la ni chưa vàng cột vuông ber bur cái ber ber di khop mai chu chu han chan som lo anh chú tuna soi kha di khop mai Alberta ni ngai karinga thing tlang na thau hi chuan zuin na hun te dam doi khoi na hun te om lowatia a di khop mai a chan chuni leng in an buaya an fea mang an khoa bu an tua bu an zaya lowan thlova khatianga om du da na hun om lo shrim shrim mi that chiale zu he drugs ngol ve de tan chuan thing tlang na thau hi chi na chi lo chu wangin a soi kha di kani thing tlang na thau hian nuama a hri sel bokani có thể bảo vệ răng thì dễ khóc mày hề cái family pe ron kala buat tu ya hip an panhin an thiam ve ve ka ti ke chuan an panhin an thiam ve ve thiam han ti tur bik ka nei lo an thiam ve ve thiam zai zai le mai an na la ni có thể rồi mà nào về đi an hla play hi avalung len thak ve tu ni kha lian thang pui ani an background an play hi ao hi ngai thla ka ha damania lian thang pui chu kalau hre swal palani chuan min lo ngai damuna lian thang pui o hi chu an la ni alung len thla ka ni kan tlei rol chhuwa chho vela ron lar chho kha ni a man a to ao hi ngai thla ka ha dama a thiama a hla thu te po hi real em vek mai ni lian thang pui a lian thang pui a tho nin ka hria cái té bộ tây té không san đó na bye bye wo khi ta thắc đâu là đó này mu nam khop công pui mai nó sẽ công pui bộ cái thanh lâu mấy thế an hla play le na background vel chu in me le mai lung len thla ka ni ole kalau soi tong khan thuziak pakhat chiar lok ka duwa aziak tu hi doctor lal zuya call ni ani Hmeichhe dinhmun chungchang ti ani tuna kan video en nen khan en me ria win ka hria chuwangin kan lo chiar don ani a top thlengin in lo ngai thladon nia thuma ti hian aziaka Hmeichhe te hi an poimo em a khovel nam tin hi Hmeichhe tel lovin kan kho sa thei lovani pathian in mihringa siam khan le vai vut mangin a siama a minga adama sa mi pa ma chawa om chu Diki na hrelowa pathian in a koppui om mi siam tha tia adama chu amut hil hlanin anak ru pakhatala chu chuan Hmeichhe siam ta a minga evi asani evi le adama chu pum khatan ni ti chuan chi an thla ta zela an thla kal zela chuan Isu Krista pathian fapa lo piang ta ni hemi thukal zela hian Hmeichhe nge ro pui mi pa ti hi ngai tuana om fo ta Saint Augustine chuan ti hian a soi Hmeichhe hi engti kong ma angai nep thei ani lo mi pa telu Krista kha mi pa tel mi alova paile shin ani miawa ati Mary Caroline Davis ichuan Hmeichhe hi kong kabula ke ta na doormat ang kannia an lu le an chua mi pa te ra zia tur kan ni ma se ra be na kan ni na ain mi pa te ke choi tu le ti thiang lim tu kan ni na hi poimo zoka kan hnuai hnung ta em ti na ni lo ati Abraham Lincoln ave thung chuan Hmeichhe hi mi paluru atanga siam ani lova chuwangin ro rel na chuan an lo in kil to hi an ti tur pa nga ani ati ve bok Bible thu Christian ta in nga na Bible chuan heti hian a soi nupui chuan ama taksa chunga thu anei lova apasal chuan thu anei zok ani Korinthon khat bung sari changli mi pa hi Hmeichhe ta na siam ani heklo Hmeichhe ero chu mi pata na siam ani zok Korinthon khat bung som pakhat chang kwa ko ran ho in khom na chuan Hmeichhe ho chu ngoi ringin omro se anni zong thu an soi phalani silo Korinthon khat bung som pali chang som thum pali nupui teu lalpa hne na inin tulut ang hian pasal te hne na in tulut ro efisi bunga chang som ni pakhat amai ro chu Hmeichhe in zirtir zong ka phal lo mi pachunga thunei ka phal heklo ngoi ringin omzok ro se Timothy thon khat bung ni chang som pani
iswa kha kanan khwa in nei na kal khan wai in an tla chamta iswa nu chuan wai in an tla chamta e atia iswa na nu hne na chuan Hmeichhe nanga milo hriat sak tur enge om ka hun ala thleng love atia Johanna bung ni changli heta iswa tong kampo hi an na hle keini mi zo te chuan ma ni nu te Hmeichhe ti in kan thin ur to pa po kan tingai kher lawang tin mi pui sanga hraina po khan sanga kha Hmeichhe le no pang tel lovin ti ani kher bok khovel ram rang thlirna tuna chuan khovel ram rang in Hmeichhe an thlir dan han soitaila pakhatna Mizoram amma sabberin Mizoram in Hmeichhe kan thlir dan hi soitaila kan society kalphunga hian Hmeichhe le mi panna bi ka oma Hmeichhe chu om nem zok le mi pa chu om khau zok ni in kan hria chu wangin Hmeichhe na le mi panna om bik na lai om Mizo chu thlawma lo nei thin kan ni heta hian lowata na ram ngowa te sarang beite ral beya milulak te chu mi panna ni Hmeichhe na ve thung chu atlang puin in lam na en kolani bera fanau en kolte ranvul en kolte hiani Hmeichhe chuan jing tho vel le buhak aloka suma denga chum thei turin a thlei vek bok hengba ka hian tui choite thing phur te hi Hmeichhe na bokani tui khur chu a hlai emo a hnai emo tui chu akang emo akang lovemo tui choi chu amo phurna nia wangin Hmeichhe finin tui khur ral kailo ti tong kam te hi an nei pha ni Hmeichhe le chak a in sa khuan nei lo ti tong kam te hi om bok thian zau in kom chuan keini chuan nei kan nei lo vetin pakhat chuan nu i nawa trap nu i itso aso nu i ar loi hun nu i vok chope ka hun ti in mi pa hian nei kan nei velo a han ti nge ani lo lam na chuan Hmeichhe le mi pa chuan kan thok tlang vek thin nu chuan fe ho a hun chuan thing to tu chu e mina phura chome atan thlai phur boka mi pa ro chuan ipte puya chem tum chau akin nu hnunga chuan akal thin hei hi a chan chu heti hun lai chuan fe kongpo ral ramani vek pa chuan nu Hmeichhe chu ve na ngai thin Mizo Hmeichhe nu la ching pui po fe konga ral ku ta thiani chu wangin mi pa chu ral bei turin fe konga po in rin renga ngaya ipte puya chem tum chau aka Hmeichhe nu a zui kha mi pa chu Hmeichhe veng tu bodyguard ani wangani Hmeichhe chu sil fen Fiamthu puanta tu ania zanlam sin tur pon pui po Hmeichhe ta vekani hetiang hian Hmeichhe na hi hau tak ema mi pa hna lama khan mi pa zui ve zel manani lovani huna local zela missionary ten AOB le khabuzir na lam boy puin sikul te an ron dina heti lai chuan mi pa hian le kha zir bera Hmeichhe ro chuan an zir ve vaklo nu le pa point Hmeichhe le kha thiam chunga izong le kha thon na mai ani anti heng hun thim la hi kan pel zela tuna chuan Hmeichhe le kha thiam kan nei cheuta sarkar office a po a head ber te po an omta ni ti chuan ram le hnamin ma son zela mi pa chau lal ni thin kha kalphunga dang zela lal bik chung kwa khan lal kha thi chuan mi pa arem lo chuan Hmeichhe po an lal ve mai bok hetiang hun lai Hmeichhe lal te chu dar bili fanai te sangkhat zariat somli pakhata changa sangkhat zariat somkwa pariat lal nu ro puiliani te ro pui chongi te tuali chen kwal te pidari te dar lal pui te piliani te ro te ro ching pui te thang tin lu te mang cheri te khup khothangi te lal ngur vungi te tok thloi te sing tlemi te le dar ming liani lung khol te hi hriat thei chin an ni heng te hi kan soidu chan chu a hun lai in obdana zirin Hmeichhe po an lal nge ni ti hiani heng ba ka hian tun lai huna chuan Mizo Hmeichhe ten man son na sa ema democracy ram kan ni china chuan district council huna po district council member a lalzi ki sailote sangha chakwa somsari pani UT huna pithan siami te state kan ni nuwa pisap to ni te pilal limpui te le vanlal ompui chong thu state minister te hi Hmeichhe kan nei te an ni le ani heng ba ka hian Mizo Hmeichhe khovel tuk verdak chuak thei te po kan nei le nual ani chung te chu boxer lama lal fak omiral te Jenny ar lal remliani te lal en koli longtlai te lal ruat feli Dorothy lal chan himi longtlai te van lal duati ram hlun tele van lal hriat pui champhai veng thar te hi kan nei to ni
silai ka thiam bera lalram moi sailo kan nei to bok hokia lalhun moi tele lalrim siami kolosip te kan nei to bok karate a zonun moi Mount Everest launch suak lalrin tluang din thar kan nei to bokani panina khovel ram sang tuna chon khovel ram sang anu padin mun kan thlir lenga nu padin mun hi Hmeichhe wanga danglam thei taka om ve thin heng te hi Mizoram dinhmun kan in enfianan ni sela sabram chu Hmeichhe le mi pa in thlukna ramani nu patuak sang ni atanga anin enfiana chuan in nei thatle tur ni se za somsari te chuan apa ngai nei le an du lova za som thumero chuan apa ngai nei le an hnial lo sabrama chuan nu patuak za som nga chu anin then to ni USAB ka hian naw titla chu sing khat sang li zanga le som nga za som an om to b Japan rama chuan Hmeichhe din mun hniama nu pa in then an om ve ngai lo c Saudi Arabia chuan sang ni som panga tangin Hmeichhe in vote an nei ve chau hei hian Hmeichhe din mun hniam hle ti a en tir thayang d India rama Mizorama chuan nu pa in then 6.34% an oma jail tang mi pa zaruk som kwa Hmeichhe za somli an va in mi zariat le somthum jail aleng lo mi pa zani som Hmeichhe somthum paruk an va in mi zani somli paruk an ombok Meghalaya chuan nu pa in then 4.11% an oma state danga chuan nu pa in then 1% atanga 0.69 an om Aizol post ni som pani thlathum sang ni som panga chhuak khani Belgium nu pa in then za som sarian om tin Reverend Lalchan sangan October ni som ni phani sang ni som pariat khana lo soini pathumna democracy a Mizo Hmeichhe ole tuna chuan kan soitum tak Mizo Hmeichhe democracy Mizo dinhmuna kan soitonga India Constitution Amendment November ni som ni pali sang ni pakwa bill an pass a chuan AMC Aizol Municipal Corporation a chuan si za som panga chu Hmeichhe te tana da ani Aizol Municipal Corporation chuan July ni khat sang ni pariata chuan si za som thum pathum chu Hmeichhe te tana da chu 1/3 si chu Hmeichhe pol big ti nani February ni som paruk sang ni som ni pakhata chuan local council seat zanga somli panga si za somli pariat chu Hmeichhe tana da ani village council in Thlanna po si sang ni zali somnga palia si zaruk som thum chu Hmeichhe tana da ani bok ti chuan kum sang ni som pariat MLA in Thlan khan Hmeichhe candidate som pariat an oma pakhat ma antling zo lo tin Aizol post December ni som pani sang ni som pariat khan an chu ani hetiang hi Hmeichhe din munania Hmeichhe bial big te Hmeichhe tan seat big rot te hi atul mi alwa atimi an ni phot chuan India Constitution khoya amma Hmeichhe tana zalen na khapa om mi alwani Hmeichhe emo mi pa emo an ni awanga vote lo emo Hmeichhe emo mi pa emo an ni awanga vote emo te hi thaber lo Hmeichhe emo mi pa emo po ni se ramle nam hruai tu atana thale fel an ni chuan vote mai tur union din tir laya kan party ani chuan vok pui po ni se ka votang ti hun lai ang khachu kalsan a hun to ni